Mizo bazar ho chu ril ruha deuh hian an pa bula a thusha te chu a soi chhawng an venga mi ten jingjingi le mipa thahnem tak anin swal lai an hmu thu le miswal te chu gurunga pu shrui shruai an ni thu te chu a soya an fanu chu din hmun hlo oma an da a hlo thu te chu soyin Mr. Suero in gurungan a chin fel a rin thu chu a lo soya Mizo chuan gurunga pu chuan jingjingi chu gurunga tan a du pui lo emoni le a ti lain jingjingi pa ero in an fanua chuan enge diklawa a that lo na om ti in gurung a phu lo anga soi chu a phal bik lawa Mizo chuan an chhum ko din hmun in thlau sia a soi chuan an pa chuan gurung hian kan fanu hi adu ema a pu in a pom lawani chuan jingjingi zuak a thlan a rin thu chu a soya ma se jingjingi nu chuan chutiang ani chuan gurung hi na sham le ha thlak tak tak thok chi ani si lawa kan fanu nen hian loin nei po ni se a en kol zok angai dona ri thei taka hun man hi ka hlawani ti in an ril ru chu alo ha ve hle jingjingi te ina chuan miss bai lo kalin gurung dam lo ti asia a ron ngai ven hi alo ni gurung ala mutui em wangin jingjingi chu a fala in biak puya chuan a soma jingjingi ru man lu hnu chuan miss bai chuan gurung tan adam doi lo ken hole thil chi sang sang ken chu pe in jingjingi tan a shat nom lo tak tak so yin gurung chu an inna a omwanga dam lo ang hiala chwa in an in chu gurung tan a thiang hlim tok lowin an eile in po gurung tan chuan a tha tok lowati a gurung risil na chuan a twar phati in chung chu tifai tha tur te chuan a shila jingjingi chu alo ngoi reng miss bai chuan chairman in arun hmu chwa to wangin gurung chu le tir to mai tur ati in chairman tupanei chhun ani angin engtik nia emu chuan a le talangai don thau ti te chu asoya jingjingi chuan thil sha swala nei thu le gurung chu ama wanga tlan bo ani lo thu asoya anin ton ma dai to a pu tlan bo san du na ril ru anei to wangin apu ringot chu alom lo thu asoya akal du ani chuan adan lo thu chu asoi bok miss bai chuan asoi tum tak zok chu thil ni na dik taka mu a hun to zok lam ni in gurung hi akianga a umreng don lawa akal san huna enge ti veyang a zo chuan jingjingi chuan chan mai ngai na a shelawa miss bai chuan soi zom le in gurung chu ano panlaya changin abik taka en kolna adon ba ka a chaber ber en kolani a azir na lama po business lam line zirin athiam fal hle a chutiang chung chuan I khovela hian I chel bit reng thei do nem ni a ti chuan jingjingi chuan kum khwa a chulaya omtir atum lo thu chu alo soya ani chuan a khovela iron chhowe thei I be sei zo kem ni ti in jingjingi chu soidot lo ma se gurung hausak na wanga duwa a pu ti chu a sha jenga tuna chairman hian a bodyguard ang che in a sha che a gurongan ilaka aril rupu dan hi sha se a en liam mai lawang che u nang mai ba ka I chung kwa I chan cha le I mi hnai hau thlengin poi soi lo pon an twar vek thei ti in chairman in anin koparem ti lo dan tur chu en tir na a pe a mei che fel le nun simple takani a aril ruwa thil dang da lawa anun dan nga ya omreng tur chuan a cha lain Mizo ei tur choin arun luta miss ba yero in ti tur dang man mu anei thu soin a ho san ngal Mizo chuan jingjingi mela chang chuan thil omzia man ngalin a fanu chu a khonga in alaina tle a ami padu tak phu lo anga a in sha le an chung ko din mun hniam bik lutuk chu a voi khatnan poya ti ve hle jingjingi chu a kut chel sakin a thiam ang tok chuan a hnema jingjingi po a ril ru na viau ma se anu ma a chap lo tur chuan a in sum ve sham bok gurung ru ma alu chuan damdoi ei tura pe a gurung chuan anin karfel to anga angaya wangin alo bevat ma se jingjingi ero chuan miss bai thu soi kha aril ru a da rengin aril ru chu adang le vek to
gurongan akal mai tur chu chelin a dan chu a hria thiam lo thu le anin kar chu a thatto anilom ni ti a zo chuan jing chuan an thil ti a khan angai dam to a mase aril ruput ne ro apom lo thu soin gurongan a hria thiam lo mel em wang chuan anni pahni chu khovel shan ve chengan ni a inzomna an siam theilo thu soin a chwa sana gurong ero in a thu soi omzia chu aman lo hle jing chu gurong du lo ang takin langma se aban pha ka ni lo sia a sha chan ta ka chuan a lo du ve reng ti she chuakin ma se gurong chu atan chuan asang ma ti sha in a ril ru chu anna ve hle a zinga guronga mu hilai chu aruma thinrim zetin jing chu aluta a account na poisa tam tham zet a thun chan chu azot gurong chuan zan lama a thu soi chu soi chhongin poisa anga bik lutuk chu a chana nga in a nei chan ve chu alo thon hi alo ni tikhan kan nei a in zata kanin kop chu a rem tu ang ti ro a ti chuan jing chuan ha thla ka lo ti lutuk poisa chu an boy na ber ni lawin an din mun zo ka ni thu asoya poisa chu nei ve cheuma se gurong laka chuan ala hniam thau thu soin gurongan a sha thiam lo lutuk chu thin rimin a chwa san le ta ringota gurong ero about tu thung ati ngai na shelo chu ai mi dora kalin azot ta topa jing in khovel danga an om ati om zia le poisa tam taka pechung po a thin rim azwal zok chu makati thu soin ai mi po chuan jing soi omzia chu alo soi chonga chung ko house tak le mi zong chung en an ni lain jing te ero mi pa ngai ve mai an ni a sumte chu pecheu ma se an tho chwa ani miaw lo wangin omzia omlo thu chu asoya guronga ne enge ti ila chaberang ati chuan ai mi chuan an level ain an theinan chuan a teu bera jing te chu an venga tal hian mi zaron le chung en tal ni se chuti chung po chuan an chung kwanen khai khin chuan an la in mil lo hle a ma se anin an teu ber thu chu alo soya gurong chuan thil thak danglam dan tur chu angai twa zui tabok jate chu misi su te thona avakalin guronga thupek angin an saloon card somnga lai a lei sak tur thu chu avasoya jing inu chuan makati in chuta gurongan ama a tho awanga chulai kher athanga ni ti a sha le ta ka phei chuan misi su chu lim hle in a tho puite laka po chuan a mai chu a wang le hle to jing le apa leng ho chu an chen amami te chuan an lo beliam liama lom thu te an lo shil sap kholaya lama exer la chin ho chu headphone alo pe vek boka Mr. Suwan aro chu anga an sha ta wangin alaka chuan an lom hle restaurant te po gurongan Mr. Suwa soi mu angin deliver boy alo roi sak veka chutia Mr. Suwan thilati sak veke mu anti wang chuan alaka an lomin an ngai sang hlom hle a jing le Mr. Suero thil omzia shelawin an bang bau dun hle ina an ho po chuan gurong chuan na lo khoi molin Mr. Suwatan martial art azirtir tur no pang admission online in alo ti saka no pang tam taka hnuai zir turin alo lak sakhi alo ni Mr. Su po chu a hlim ve hle a jing ero in gurong omdan chu makati in adam lawi muti in a chalte chu a khoi sakhia la chuta gurongan martial arts zirve adu thu asoi phei chuan makati in apa hnuai zir chu ti mai chi ani lo thu te chu asoya gurong ero in no pang azir tir tak ma in ama in ve na tok tur thiam ve adu thu chu soin achang ve tlata Mr. Shula chu alo phur to lutuk atu ka changswan martial arts chu in zirtir chanin Mr. Su baka jing chuan avil pa a gurong chuan shom ti mel po chu apulaw jing nen ang khat ringa an om duna wang chuan ama a ati ngai lo tak ti in te ati fain
pangpar tuite chu a pe a insuk te po ti ve to in rong te thleng chuan bola zira mi se su te nu pa po chuan an fak thin hle jingjingi ero in atum sha thiamin nuam chu ati chia lawa afala gurang ruma kalin a bezui bok amale ama in nor lutuk lo tura ti in gurong ero in jingjingin aphulo anga angai chu tire saka du wangin alo nyala jingjingi chuan chutianga akhosak chuan aril ru anom lo zwal deuh deuh zok thu soin inun dan pa ngai khan nungle ro shom takai omlai hi keima wanga ni phei chuan mu ka du lo ti in a chwa sana gurong po in engtin nge jingjingi ril ru ne a ma alak zelang ti chu a sheta lo hle jingjingi an in kodora gurong che dan wanga ril runom lo zeta a chut lai chuan chairman naute lo kalin chairman in a mu du thu an soi chuan a zui ve maya chairman chuan jingjingi chubia in gurong chu in a hotir tura ati chuan jingjingi chuan a thu ani lo thu chu alo soya mase chairman chuan gurongan jingjingi angai poimo zia le athu a oi thin zia sha in gurong ril ru a ne sakani chuan a phut ang thil engpo a pek tur thu a soya jingjingi ero in ati thei phak ba ka ni thu chu a soya mase chairman chuan tilui tlatin a ril ru a siam fel ma a ho te bula kalti lo tura thu cha in a chwa sana chairman secretary chuan anau te ho hne na chuan jingjingi chuan andu ang ati sakma chu kalti lo tur ti in a inswal thiam zia soile sha min film khur tur chuan a cha hlom boka in lama Mr. Shu chuan jingjingi abyak tlang theilo wangin ril ru ha takin anu puile gurong te bazar ho chu alo zota gurong hne na jingjingi omna azo chuan misi su bazar zoi wangin alo shebik si lawa ai mi bula a umani anrin thuan soi chuan Mr. Shu chuan abyak to thu soin a ombok si lawa chutia an boi lai chuan an in bul loka jingjingi chol na dor nei tunu kha lokalin jingjingi chu mi tu te emo su tha ten anron shwai thu chu aron shila jingjingi nu le pa in angai na an sha lo viau la yin gurong ero in apu mitir te an ni ngei chu aringa jingjingi chu a shwai le tur thu soin akal san ve ngal jingjingi po laveng ringin poisa adu za jak mai tura shelin ati zo matle a hova thei tur thu an soi chuan jingjingi chuan chutiang mai mai thlem thei ani lo thu soin tu man an ti lui thei lo thu chu a soya kalwe tum chu an lo dangwat jingjingi po in du thlan tur dang nei lawin a swal let ve a meichia mani se in swala thiam em wang chuan mi patam tak po chuan an hne thei mai bik lawa chutia anin swal boy lai chuan gurong po ron thling ve in anin swal chu top tirin jingjingi lama chuan a changhal wat an khoile chuan tuya a phu hu vek tur thu a soya jingjingi chuan engi alo ti ve a zot wat ama chan chuak tura kalani thu a alo chan chuan jingjingi chuan a thla ka lo tilu tuk chutia an boi ve lai chuan chairman te po lo lang ve in gurong chuan lom lo zetin chulai hmuna jingjingi a shwai chan chu alo zota apu chuan chutia atilawani chuan ho atum si lawati in jingjingi shwai chu ti thei chaberani thu chu asoya gurong ero in let le mai chu ala tumbik law chairman chuan mei chitam tak zinga jingjingi ber kher athang chu a sha thiam lo thu asoya gurong ero in jingjingi bula chuan azalenin adu ang takin anuna manga engthil ma ti lui tirin anor lui ve ngai lawa an kianga oma a hadam zia le jingjingi chu anan na wang po a khoi theile pa ngai taka ati ti pui thei ani a akya nga chuan mi pa ngai ang maya awm thei thu so yin jingjingi laka a feeling chu a pai bo mai thei lo ti in a soya apu in a thak ti mel taka chang le tin no pang mai alani a ala puitling lawin engma ala sha thiam lo ti so yin jingjingi te chung kwa chuan a ho sakna wanga bechelo mai mai anni thu chu a soya
jingi chu lawin rol ve vatin gurong chu an sha tir chuan a soi ang mi ni in naute ang mai in engma ti po athiam lawa mase an kyanga hun tam zo ka man nu chuan a in thlak dang lam chak zia li chumi chuan ama ril ru po zoi zoya a ne ve zel thu soin tuna gurong hi alo la hodu lawani po in keini chuan kan kyanga om tur hian nok kan ti lo shim shim ti in ama nge po in gurong chu adu ve to thu chu asoya gurong chu jingjing thu soi chuan chhong hle in adu ve tak tak em ti zo tin tuna chang chuan abial nu ani to em azota jingjing po chuan ani to thu chu alo soya gurong chuan hlim zetin a fo pa anin kwa zoi vong vong bok chuti la chuan miss bai lo kal ve in jingjing le gurong om dan chuan alunga ti oi lo hle a chairman po in ti ngai na shelowin alu san ta ringot miss bai chu la beidong du mai lawin chairman ti loma ama achanga gurong nei chu ala tung ru hle a mase chairman po in gurong le jingjing te om dan mu ve vek to wangin po chen mai chu a be sei to lawa be sei na po a siam sak du to lo bok nen miss bai chu a thin rim zwal hle jingjing le gurong po anin date ni masabera ni wangin holawin an leng kwa la gurong an in ngai zong dang ten anti ang chin ti turin bazara ro chuan jingjing po in alo rem ti ve mai gurong chuan toothbrush towel no le thil chi sang sang chu couple ta ang zel la in jingjing ero in chutiang chu in lama an nei sa veka wangin poisa man na ata na ui om thu chu alo soya gurong ero in sen chu alo poi ti lo na sa apu in akar ta ti nun sakle to wangin engza ta tampo mangma se ama poisa anilawa rena ngai lo thu a soi wan chuan jingjing po chuan alo nyal zoi du tabik lawa angai nat em chin toys secret box chu mu in jingjing in a hlim pui viau la in gurong chuan anau pang chia alo ti viawa ama pon a le sak cheu to thu a soi chuan adanga mu to chuan a kal san theilo thu soin chu box chu a specialin an leido na a chunga eng toys nge omti an sha theilo na tak chu adang lam na ti in a en le mol mola gurong po chuan en pui ve in a to pa chuan a le sak le nwala jingjing in phur zeta a en mol mol la in no pang pakhat hian lo ti buain anu chu aron lang ve nga la afapa in ati buai wangin thupa a choi zui mol mol bok a poilo thu soin secret toys box pakhat chu pe in no pang luwa gurongan a chul saklai chu jingjing chuan lo en rengin no pang le anu kal son nu chuan gurong hne na chuan anat na kha a om to lowem ni ti in naw ti a khoi chu a soi chuaka gurong po chuan she chuakin anat na chu adamani aringa jingjing chuan lompui hle in gurong po in lo fiam le tin midang laka ven ka ngai to don si lawa itan chan na ani thei mai angem alo ti saka an hlim dun hle jingjing chuan engwanga apu nen in rem lo nge an ni ti in a chung ko nei chun ani thu te chu asoya ke ang nula mel chalutuk min mu wang kha ani thei mai angem ti ya fiam chuan gurong chuan apu chuan anat na chu sheve vek ma se a sha thiam sak lawin an sum don na a mi chi sang sang bula kho saka chu atan a har sa thu soin apu chuan anor lui fo wanga ni thu chu soin chu wanga chwa san ani thu chu asoya jingjing chuan apu chuan engthil po lo ti se apu ani na abau lawa a chung ko nei chun ani angin atana cha che adu puyarin thu te chu soin company en kol tur chuan nangma che aring che ani ma na ati chuan gurong chuan ani in ama che arin ve thong thu chu alo soya jingjing in secret box aken angmaya in chanin jingjing chu a secret box ani thu chu a shela an hlim dun hle in lama an ho chuan an nu le pa te chuan an lo la nga ka kut in kai ria la an ho an mu chuan makan ti dun hle Messi su in
anin kop ti na emni ti an zo chuan ani thu chu an lo soya makan ti in an hlim tlang hle a nu chuan Mr. Su chuan jingjingi chu a fanu ani angin an lo in kop ve tak tak ta ka chuan en kola ti hlima ti chaplo tur te chuan in tiam tirin a in la strict ve hle an room an chho dona anin kai po chuan in kai chu phal lawin a chho ti ra zana chuan jingjingi chu mu hil mai thei lawin gurong chu amu hil to angem ti ngai to in a ril ru amang na sa hle a mei chia zo ki na va byak ma sak chu a she ve bok si gurong po in jingjingi chu amu hil to angem ti ngai to ve thawin atlai to bok nen amu to ringin amu hil a ti har lawin a bengam chia bok si lawa a to pa chuan in sum thei to lo ve ve in an ru ma tang chuan an chuak ruala anin muta ka chuan lai le si in chuan lama ha an no thei ngil thu chu an soya ha te chu an no dun le ta ringota anuwa an ru ma an lu ve ve nu po chuan mu hil zui mai thei lawin anin text le phota in ngai zong tir ti taka an thu soi haute te chu an hlim puin an mui chu an chip thei me ulawa ngai zong nei ngai lo ve ve an ni bok nen anin thlahel thar hle a in biak chu kham thei mol lawin muttui anin ti hnu po chuan anin betop thei chuang law a to pa chuan an ril cham chuan lamin in mu chu tum le in an ru ma chang chuan an chuak le ta ringot in hnoi lama thil ei tura chu kan tum chu jingjingi pa chuan an room bula lo changin alo phok chiang hle an ril cham an chuan lampo chuan Mr. Su chuan an tlei ro lai po in jingjingi nu nen in mu an tuma an chuan lam ve chin tho ani thu chu soin an bum thei lo tur thu chu a soya an pani chuan anin ngai zong to bok nen ama ang mai maya an no marem ti to lo thu soin adu lo zong an ti lo nan en thlak ring atum thu chu a soya jingjingi ti ngai na she lo chuan aril cham to lo thu soin muturin arum lam chu apan sana aruma lu ma a gurong nen mangcha ti ya anin signal te chu Mr. Su chuan alo holur mai gurongan mutura alu san ve nuwa po la ring hlelin an room in kalpo na la ya chuan a man ruan nen ria tumin a in siam rem zui sau sawa